Valentine's Day trobul le lo chu adan hi chiang taka zia ka da le chui chu le tur om lava pumdan tlang lon bire ro chu Valentine's Day hi ma sang rom hun lai tanga man le nei tran nia ngai ania ma sang rom mi te ni thir dana February ni som pali hi an pathian nu juno rom pathian telal nu beranga an ngai an za en tirn atana an ni ser ania atuk chi February ni som panga kut Feast of Lupercalia an ti chu an nei thira di Lupas hi Latin tonga ching hnia tina nia Lupercas hi rom ho pathian nupui pasal zonna le chithla konga an pathian biak le an thlai te veng him tu anga an ngai ani e Lupercalia ku thun chung hian mipa le meiche no pangte chu da hran ani thina meiche ming zong chu le khathema ziakin bur chunga an da ti chuan mipa te chu an lekha chu an potta an po fu zel te chu chumi kut chunga an kopui tur te an nia an kopui tur ten ti fel nu chuan chung tlerol le rol thar te chu an in zui ta thina then khat phei chu in ngai zonga te sual zui ta le in nei zui ta te po anom fo thina ni Emperor Claudius Tru romlal aloni khan sipaya tang tur mi pa aduang muthin lava Claudius Tru hi anun rona wanga Claudius nun ronga tia hriat le ko ani ve hrim bok Emperor Claudius chuan sipai tura mu that theilo chan chu aram chunga mi paten an nupui te le an ngai zong te an kal san hre wanga angai thlat maya chu wang chuan chuti hulai huna in nei le in hual chu akhap ta bur maya chu thupek kho tak mai chu romlal ram pum puya ti luina man tan ani chhota ma se Valentine Roma puithiam pakhat chuan aruk te in nu patuak alowin nei tir thina van doi thlak takin a thil ti chu hriat chu ani tallo maya Valentine chu Emperor Claudius chuan manin nasataka soisak ani hnuwa February ni sompali AD jani somsari borvel khan alu tan sak anita ani Catholic ko ran chanchin ziana chuan Valentine ti mingpu hi mi pathum anoma pakhat chu kan soitak hi ania pakhat dang le chu terni khua bishop ani thunga apathum na chu a chanchin sui tura tam vaklava Africa rama ti hlumani ti ero hriat ani thunga atu ber hinge Valentine's Day lo chu chan ti hi vo in thlengin adik ber hriat chu alani lo ani ma se thil makdu mai chu hemi pathum Valentine ti mingpu vek te hi February ni sompali a vek ti hlum ania tuna kan kum chiar dana kan thlaman lai mek February po hi ama kan soitak Feast of Lupercalia an man laia an ran thil hlan vun February anti meichia ten chi thatna nia an ngaya an taksa ain vok tir thina tanga lo piang chuak ani huna local zela Emperor Claudius Tru nuwa edi zatum somni pangana chuan Emperor Constantine lo lalin Christian Chhuah aron lian chhota edi zali somkwa palia Pope Gelasius chuan an kutman thin Juno February ta chu nula thiang hlim mari thiang hlim na kut ti in aron thlak ta heta tang hian ama a ring no te ku ta an man thin chu Christian Chhuah nen kai kop alo ni chhoran ta ani edi zathum somni pangana Emperor Constantine Christian thatak mai lo lal chuan Christian Chhuah chu romlal ram Chhuah aron puanga chutia Christian Chhuah lo darta ka chuan ko thar hroi te chuan tunma romi ten kut an lo man thin sang te chu Catholic thurin nena in kalani ti in ti top an rela chungzinga chuan Lupercalia kut po hi ti top an du lang sar te zinga mi ania ma se ma sanga ta to an kut lo man thin le an hlut chutia ti top ani mai tur chu romi pui te chuan an du talawa chu wang chuan Pope Gelasius chuan Lupercalia kut ni chu February ni sompanga atanga ahmani chi February ni sompalia sonin akut minga Saint Valentine's Day avuata puithiam Valentine edi zani somsari laibor vela Emperor Claudius thupek asom lo wanga anti hlum tak le mithiang hlima an puan zui tak ming choya an sak ania chuan February ni sompali chu vo in thlengin Saint Valentine puithiam aruk te a nula le tlangwal in hmangai te anin hmangai na choi nung zel tura nupa lawin sui tir thin tu le anun na hial chan pha tu hriat rengnan Valentine's Day tia man thin alo ni ta ani ani na taka chuan Valentine's Day hi Lupercalia kut ma sang rom ring lo mi te kut atanga lo piang chuak chho ta zel ania Lupercalia kut atanga in kop chho no pang te meichi di patna suala an thluk lu na sat na hring chuak tu chu he kut hi ania romi pui te poisen lo wanga he Lupercalia kut hi Saint Valentine's Day tia an thlak tak ani chu Valentine's Day a chuan tunma Lupercalia kuta mi paten meiche ming an kopueta na an po tir thin aya
Catholic ko shanin mithiang hlima an puan te hming a hmei a pain an pawh tir ta thunga chung an mithiang hlim pawh fu te nung chang le dun ziang chuan nun an tum tur ani tiin romi pui te poi sian hlo awangin ring lo mi te pathian kut chu Christian sa kho chunga an lak lu theinan an herem ta ti chuan Valentine's Day chu khel lovin kumtin man thin alo ni ta ani